khuang choi thla pasal tha bul ranga then rukna ziak tu zo nam te bul ranga thian te chu abula chun ron thu khom talin vaibel an beng mola valu pa chuan bul rang khati em khai niang ti kaloring phangai hau losin ral voi tam ipa nen po kan nor dun towa iron khum don khop mai tuna zong kan mitin engkim a hmufia ta aron ti chuan bul ranga chuan in thlarung zet thian kawa nei na kaltluang ve bokani alo ti ve supa valupa po chuan nui sukin khaile vaibel kan pak zo chuan kan cho fun khan thetila engchen nge kan thang don kan chin la chu kan hrebok si lo hei kan ramwal chin kan pel don ruai ani towa kan phim khurzual po angai don khop mai ahan ti chara an cho fun ten ron pek chuan then ngal molin lai deng a chuan ka cho barakal phian mai ralu kalak wang ni mo karal nor voi khatna nia ka hu phurang ai chuan mani khota na hriam han lek chuan chanana in thapek po khau du ze mai amai ro chu mai uang du lo khop mai aron ti vei khawa nidanga arik phar le atong zot ang chu ani lo chiang khop mai chengrang choe nam len zong adana dang dewani ange an chobar chu an re thap maya an bar fel nu chuan vaibel po kalpa chuan pakin luimong lampan chuan an chuk thlale tanta an nu chu a pher thaveng vung mai ni bul ranga chuan aron kalama an hniak ang he cher chorte lu veinen an le lam hniak chuang het lo hlom viau nge ni an ramwal lui hi among lama khuan saitluk nen hian a in hneya an ramwal po na chuan kan nang to kher lo mai theini tian phun sup chuan man mo zetin an liam le puata koi ni an liam le hnu chuan an hnu zui chu bul ranga le valu parin ange chuan si puiram walama a koilu le tatlat mai bul ranga chuan room ngatin mai chuan le an khuwa kan kai chil lo ngai don ani hi ma se hei an ramwal kan lut ani towa kan min le bengero kan man rim deuh ngai don ani kara zan ri nge alangai dona chu hun nang tur tok chuan man mo lutuk lovin ke kan chepaniang chu min lo lam bun le theireng ti kha hriela thange chuti rualin an ramwal chin chuan bel hle don ti po hriat sa nia phim khur takhano tin luite chu dai kain si puiram wal chu an kai ta nu thup tu maliam an nilem lo boka an nu chu chuya nuam viau mai valu pa chuan an nuam dana tang chuan an latlan zel ani hi karin thau deuh to mai theya chomakal vela hian puk tha deuh mai omin chu an tin zon ani karing tlat mai thinglian zet hian a hual khup mai le ngala voi khat si pui kan jin holama kong kan bo tumin kan hmufua si pui mi ramwa kho hian ariana nan mang fo nge ta chuan zan khat kan riak ve ni tinan soi chuara zakiama chuan chu an pan ngei don ani chu kan nang man mang chu mo pukan tomani chuan hu porem phian don ani chu keini ainan latam nge tila kan hrebok si lova alo ti ve nia korte tuiluan herna chuan lutin bul ranga chuan uvom man ta hian eirel mai tengu a kor ruama thu boka meinun chu rem chang berin karing nakina eirel kha afu chia lo theinia an ti chuan valupa po chuan aningot te take ta hian eirelila chopo kan fun mai turla ni mei khu thu bharna hmuna eirel zong hetai kan ome tina ang chawani dona tin aip te pui chung hatta
tlang val ho po chuin hat ve sapin thing phom le mau lian deuh zong chuan an liam sunga tlang val thazarual chen ni boka kar lova chuan chaw le sare pai tur chu an ur hnor hlaka bol rang chuan kan chin riat ani lem lo bok nen hetia dewa chum hi a thazo kania tin avai bel nung thalo chuan pak seka aliam chuan a ron tur ve deuh atna engma hrelo ang mai chuan ti borin tlangwal then khan hna lan on let meu chuan an ni po an lo in pe fel towa valupa chuan khonge muang lu tuk thei po kan ni lo hi bul sang a liam hi kan an tuam thanga kan liam le ngal don nia tin aip te puya tang chuan na thiela thil fun tlangwal kholama le te a cha chu han phorin bul sang khomo i liam kha damdoi kan hnoyange ti pa chuan a pan ngala apang chuan dekin khai o enga tinge eng mai soilova hei ipanga savur mai khonge tin dam doi ken chu tuya chuan a han chok koya mauthea chuan tlem han thunin tuinen chuan a intira chumi hnu chuan a hliam chu silfain dam doi ten belmol mola an tuam fel hnu chuan tikhan vaibel beng khat vel han ngak leila izia mai o masin mo a eng tia engma soilo elo ngoi reng mai le a han ti chuan bul rang ala chuan ngoi te ka panga sa ti po ka lo hre hlei nem tiang mai te chu tlangwal tuan ti fum tham po ni lo chuan kan hmalam bi phim kur kan ngai tan don viau tonia khoya po cholin ria tum sela ral veng anin da ngei dona kan phim kur ngai dona ni an ti sap chuan a thian te ho po chuan an chung en tan viau maya tlangwal ho po chuan pasal tharal rel ang hrimanga in a thu chun ngai chang tha mai an valupa po chuan ral rel chu bual ranga kuta ngatani ber towa vaibel ten han zu kham hnu chuan valupa chuan khaile calcium don tong miang kan phim kur zuala ngai ti kha hre thewila kil tin mu mai nei lo tura kan bi ngai nia an ti chuan an thau sapa bual ranga le valupa chuan ma hruain kal chu an siam ta an mit le beng chiran chung chuan liam zungin mual pakhat chuan chuang chuak le ta a hma lui dung chuan thlirin an hma mual thum nain luezuk in kholu na chak loka chuan mei khuzam chiai chuan hmuta valupa chuan khaya kapuk soyom na zon khani ngat mai zan an riek don ani lo chuan solai e rel ngot thuam su muang marin naila solai mual thlen hma dewa son tan hun kan siam don nia tin an ma ni kan bi phatonga an ni pon ral veng an da nge arin oma kan phim khur deuh don nia tin malam pan chuan an chuak le ta akha tok chuan san tlan deuh renga lai denga kap cha lutuk chuan akut long chuan silai kengang tak chuan an tin der wanga midang ho po chuan ui mel takin an thlang lama sajuk kal liam mek chuan en dau mai an phim khurin an kal chak vak lo boka chonu thlang her dewa chuan an valu pasoi na lai chu thlengin thom dim tak chuan an hoi kuala engma thom le ral veng om an hmu tak lawa chuan in ngat sangin bul ranga le zakia ma chu an chak mual lampan chuan khua chuan turin an chuak ve ngala tlang an chuang chuak chu thingchang hun ti taka chura rual hi lo ding khup maya chung thing phen pa chuan an hmalam mei khuzam chho ngei na lam bi tur chuan phim khur takin an tol thale hreta changbuk phena tang chuan an tong thom hriain anan ding data phim khur tak chuan an dak chuak le dakin an pia mual thinglian pui phena chuan chung wal rual ho chuan ei relin thlamuang fe chuan an lo che sar hloma bual ranga chuan
mi som ni tra zet chun lani don so tisa sa in ralveng an in dalo dana chuan an thla muang tok hle to tir hre thiama an thian te om nalama le tur chuan in herin mual pawng an chuang chuak don chia ti chuan an hmar lam deuh an kalna tur lama thing tang tliak ribak chu hria in bual ranga chuan rang zet thian thalfang chu thalhruia chuan han met betin thawm rik na lam chungun zet chuan a han bia sakhi chal zet maina hnima pet zat chu hmuin a han tho hoka chuti rual chuan a thalngul chuan kuai bial popin chomhen zon le tho angai don ti hria in thalfang chuan thla popa sakhi po chu zuang zokin thanglama chuan a tlan ri thlarum ruma bual ranga chuan thoman hre phadon chuan lo boka ka kap mai ni kha alum dik viau chuan ka hria tina han nui suka valupa chuan bual ranga te kal nalama tanga thomron ri thlarum rum chu hria in rang zet chuan silai lek chuang ngala midang te po chuan an hman rual chu ve ngalin thom chu ron hnai zelin anom khom na chak hlam hni vela chuan sakhi zang hang chal zet mai hi a ngonga thalfang tlang zok chunga aron tal thlai ayan hmu chuan valupa chu han nui suka lai deng chuan kan bual rang mai chu tu nanga te thin ti thong zong a fiam thu tho chi po ni mon le tina han phun nuwa chuti han le hoi lai chuan bual rang te po nui vur chung chuan aron thleng thla ve ta thilom zia te chu han soi zungin a sakhi ka dan te chu an soi ngal boka valupa chuan kan sa chu khulai lui te penga khan kan zu chananga kan ur ngal po nga yang bual rang te thian ho khan ralo veng sela midang zongin a chek siam pain fim khur takin kan urangai don ani lenglen ar khun hun vela chuan kan ei thei mayang chu kanin pe huna karon chawange tin thanglama chuan an liam ta an kal hnulok chuan lai deng chuan par thiang ite run kai le hun kalo suang tu na sat vei nen kan tum zong miron phe sak vek mai chu nia an kho thleng rok khopin kan nor lo mai niang chu an ti sup chuan zakia ma chuan nia par mel thai zet zong atona tu pon ne mani himo kol kei sa sang ma zam ngai lo wal tona po an ne ma chame an ti kha tia bual ranga chuan mel zukin bual ranga run lutuk chuan kungi zu na chol ang mai wai zor kha a khopum hian kan hria theu si himo tia lo chan le zau chuan zakia ma soi tur helo chungoi vungin bual ranga bok chuan konge kan si pui kho chu kan bi le don em niang tia an man ruwa chu la in chaklama chon thom dim takin anin zui chhota dia ama a bual ranga te bi na tang bok chuan wa bi lein khuala thim chia lo na in si pui tlang wal ho chuan zan rian bar mol towa an thla muang viau ni turani an ti nak mai an chobar zo vaibel te lakaya an ti chuan ngai thlakara tlangwal pakhat chuan kan thian te chu naktuk chhun chofak vela chuan an lo thleng hman main karinga lungding khuwa so ading chua le to turani lo saitlu kho po naktuk tlai lama an lo thlen karinga a enga tia khatia min lo lambun ngot theinge mon ni chule kan tan khan min lambun na kha a che thei hau si lova ngoi tak ro se an nula le nuwalai deuh zong so sala kan kai vek don nia atilang an hriat chuan an thinarimin an tha po tangmar ngal at mai an pasal tha chuan khaile mun ma tha e kan ma ba kala ko viau mai sia nizan lamun mu kan tu alo nen kan ha deuh box sia mu ma ram tengu ralvengero palite tein kan in chok don nia
ati taka chuan tlangwal ho po puk chunga chuan an lut sapa bual hranga te ho po chu let ve ngalin anom na hmun an juk thlen chuan valupa te po an lo kim thak towa bual hrang an china han soi chuan an thin rim chuan phun bal hlom mai valupa chuan kanin barfel vata kan che chu ma ngai ni chu keini po kan chaw lu tu ka nge an ti chuan thlaeng ri hnuaya chuan tlangwal ho chuan ei chu siamin an phengal zunga choi kham chuan an hriam ten dik zungin molvet zonga kalin si pui ho rian a puk thlanglam atanga kai tum chuan anin zui chuak le dama thlaeng thaboka thom dim taka kalin lenghon arkun om vela chuan puk thlanglama an om thap towa valupa hova chaklama tanga ron nor tur ho po liam chho zalin bual hranga chuan an chakaral veng mutlu lop chu uluk zet hian alo ena abulami po chu han bule lop thinin zakiama chuan kheu zawin thalngul lek chuak tur chuan han tia an chan tur ten in semfel hnu chuan thom dim zet hian an tol chodun ta hriawa naiset sota chuan thalfanga tin ko reng chungin valupa telam chu anan thlek zawa an nilam po anin peitoni tian hmu chuan bual hranga chuan zakiama chu lu han bu khum zawa chuti rual chuan an thalngul chuan kuai kul ngal popin an thalfanga thlo chua fua rual chuan an ralveng pahnih te chuan an hroka thalfang ron tlang zok chu domin an let dun ngal topa valupa telematang po chuan thalfang ron thlori fuain an ron zom ve nga zata mase pakhat zok chu ral tina tre ta chul mai adara thalfang dom chung chuan puk lama tan lu tumin a in her ngala chu vele bual hranga thalfang chu thlok chuak le zokin athin nun tlang pol khopa han thil chuan chu tlangwal aw po chu are ngal mak mai an mei pui chena bula chuan a tluri dup maya chuta le puk chunga tang chuan thalfang chu ron thlok chuak ngal furin an ri nuai boka mit khapkar leka chulai hmun re zet mai chu indo na hmun beng cheng taka achang ngala bual hranga chuan pen tur khazong vat ro tin puk chung lama kai tumin asir lama chun atlan chhota zakiama chun ron zui ngalin puk ko chung lam chu hmun zol rai deuh dur hi lo neya puk ko zona chuan a ko chu bungliam vutin bual hranga chuan thingtang ro le mau ro hi kan mu tanga puk ko zona kun kan thlak treu mai don nia ron then fai tuma piang chu kan lo sai dun ngau mai niang chu tin abul vela thingtang ro chu adap tanta valupa telama chuan vadak phein uvomman meicher kan vamamo em pakhat khan kan siam sa khavala sela midang zong chuan pu khilo bi teu atilang langa chuti mek lai chuan si pui pasal tha piang lian chuan kan khomi telo thlen ma chu lo dan ram kan tum don nia kan tran huna thazo ka tu ma che chuak lovin kan thalfang le silai khan puk pon lam hi hoi sela minon bongam don chuang lova kan him e mang tin tlangwal ho chu lo fui ve sawa bual hranga chuan tlangwal mei cheron keng tu hna chuan kha hei hi lo lakai to kanan inform bel le hlekange tikhan min lo e na ni ngal mai an ti chuan tlangwal po mei cher lakai tur chuan a bur ngal chara muamda dona chuan tlangwal chuan mei cher churon nunin mei cher enga chuan che ta nuam ta deuh boka kar lova thingtang le mauro te chu an vom vum thur mai bual hranga chuan thingtang ro le mau na ro te chu munli zeta chuan phur khomin adep kai ta puk chunga tanga feihol pha lo tur vela chuan a thlak ta ngau mai a thlak zo chuan thalngul churang takalek chuang ngalin
puk chung lam po an thom ngal haka zakia ma te ho po chuan thing tang ro le na thel ro te chu vom thla urin bual sang a chuan han vom bel le teu pu ko wa kon kan chek vum thu nga ni mai lom an ti chuan valu pa po chuan bual sang a tum dana hriat chuan tlangwal pahnih chu pui turin a tir ve le ngala buk vel chu a khu khian a khului lui to mai ni bual sang a te po chuan anom hun chuan son devin tlangwal dang in aron pui le ta ka chuan an hna po sot viau mai chu ta le pu ka tang chuan tlangwal pahnih hiron tlan chuak zokin an thing ro tel khom chu paison tumin pakhat chu akun mana chu bual sang a chuan lo sai lir ngal lolin valu pa telama tanga thalfang ron thlok chuak fuwa chuan pakhat jok chu thal le ngal hlol mai boka zakia mate po chuan mauro le thing tang ro chu kar lova an lo vom vum le thur to maya chuti pa chuan lak bel sau bokin zanlai ar khon hun om vela chuan bual sang a chuan kan the thla ho khu al rem lamani towa tian tel lovin thing tang hi vom thlaila al wang lain mauro le thing bungin kan vom thlale don nia tina thian te chu han hril sapa si pui pasal tha po aril ru boi ve tanak mai han tlan chiat reng chu tloma la box sia mi eng zat ngen ni a hre box si lo pu kongka chuan chua thuta chimlam hoyatlan vak mai chu adu rum toa ma se chuti lai tak chuan pu kongka zona chuan thing tang chu anon vom thlale tamol mol mai sia ameng phok hle mai bual sang chuan khaile aro thaboka ain man kai watang tin mauro chu han tan pa mola an thing tang vom thla ka kang kai tan ti chuan mauro chuan vom thlale molin puk tual chu a khule lui mai le an tan po chuan oma shom tan ti ta bual sang chuan khaile kan kai na lama khan film khur takin liam thaula zakia manen hian thing tang le na chol ring te hi kan vom thalenga karon liam ve ngal don nia an ti chuan tlangwal te po rang takin an liam ta nakin dewa chuan an chol sa chuan vom thlale zungin an chan khan ngaya bok chuan an let le ta pasal tha piang lian a chuan tian chuak thutila chimthlang lam pana kan tlan thut hi ngai ni heti ringot chuan a dik don lo khuala hi alavar don lok silova kanin hlo hnem lu tu ka nge kan hriam tele ko sign kan tlan thut don nia tin amei khu hak chuan khu khaka valupa chuan tlangwal ho chu lo fui ve sapin aron chuak har to lo to pangle sotianga mei khuna sakara son atom rei thei hau lawania kan hriam te khan puk lam hoi ro se alo ti ve me boka bual sang te thleng thla po chuan silai han chu ngal chatin in ring tong aron chuak har to lo to pang tin akianga tlangwal te chu an fui ve ngala a soi zo man trok ti chuan puk chunga tang chuan aron tlan chuak ta hu maya chu vele silai chu puang ngal durin thalfang te chu thlok fuwa boka si pui tlangwal ron chuak ma sa ho chu hlom nokin chu ta le alabang zong chuan bual sang te lam chu an bo ta hu maya man rodang lek nam han ni to hek lo le an milulak chem nen chuan an ding chuak ve ngala bual sang chuan khan zona khan in tel khom dewila tuma darlovin kan thei to pa kan tran khaw ngai nia ati lang lai chuan valupa chuan lo tang khau sam ro khai karon thleng ve ngal do ne lungding wal kan tol ngai lo ve tia au lau chungin an ho thata hul maya pasal tha piang lian chuan kan ma chu kan ton tlang pop don nia
ke ni ai tlem jok chu enga nge kan ton ne lo te lulang ni kan hnunga mi ten miron nan main sutlang ang o tin tlang wal ho chuan fui sau sawa pakhat theu kan thal chuan an chimi ta ni mai tin ron dok thlapuat puata bol sang chuan khaile fekeng khan lo hol ula in fei po le rualin nungla main om le ngal dayanga ti chuan chemkengin kan nor zom to don ani kan sirlama nangnin min lo veng thung don nia an tia si pui horon thlen ma lam som velin online hlatang ti chuan fekeng ho churon dok chuak thutin si pui ho rin dan ni lo lutuk chu an ham haina savio mai chemkeng ha chon tumaron tlan thlan ni boka feiron dok chuak zok chuan an che ta ti buai hle mai fekeng ho la chuan an tuman thel du der lo mai le ngal an pasal thai ro sir lama chuan person manin pathum lai mai chu fei chuan an lo chun thlua an fei po le pa chuan rang taka tol hnung ngalin bual ranga chuan an pasal tha chu apan ding ngal chata an tumang ngota an bo thei ta lawa chuan a then chu an tlan dar tran ta aron tlan tlang ho le bual ranga te chu anin pom chil ta rep mai ni chemin khagri le in ro sa thom chuan pol ngal nok mai renga valupa te ro chuan tlan dar ho chu lo ngai ven ve thungin pathum ve ven kopin an zui ngala bual ranga chuan lungding tlangwal kan zam ngai lo kan hnung tol ngai hek lo tin a chem chu vai chuak zok zoka pasal thakho le ral sha tan afam chuan ol samte te hian lo la leo zungin chuti pa chuan nawa ilu hian kan sala mamoi don khopani pasal tha piang lena ma hian tu mana ding chang ngai lo ve tuna chuan miron poizia kha kalo mu tirang che tin achem chu ran vai chuak ve zoka bual ranga chu hnunglama chuan lo person zavin chuan anuna chanti po a hre chiang hle mai pasal tha piang lena chuan ron bo chun zom nga zatin bual ranga chu aloin dang mani ama na nor let lo ni chuan a che sual thei ti hriain chemalo lak leo zau pa chuan sirlama chuan a tol nga la pasal tha piang lianan abula feilo lek chuak mek sa tuma abane lek kang chia ti chuan bual ranga chu ron dok chuak zokin pasal tha piang lena chem chu alo khak per sakta chuta piang lena ron in herle chia chule angong zona chem chu han vai dok ngal zok maya chu zet zong pasal tha khau tan po inven ngai na ngang lawani pasal tha piang lena chu luthlep nok chung chuan atlungal do maya valupa le tlangwal ho chuan lo nor zui ve bokin nun duain pe mi pathum chia anom ta liam nei lo ho chu chezung zungin an mi man te chuan hnung khir veka liam nei chu an lo om ve nok mai ma se liam pui tur le zon ngai em chu nom lo thunga liam ho chuan buai pui zungin valupa po chu amal puya saipir chen zet le thu deuh tak hian aloin hliama bual ranga po chu aban bul le na ka vun pui chat lo deuh hian alo ka karua boka tlangwal hliam nei lo panga te ro chu anin nga na an thuam le thilvel la tur chuan an tlan liam nga la chutianga anin buai pui nak zo chuan an mi tha ta hriam le silai chuan khom saka silai po fung ni ngot an khom ani valupa chuan amal pui hliam an tuam mol lai chuan han hadam dewila kan chofun barbang kha kan baranga khowar ma chu kan tum don nia chuti lo zong ral pui han nor le chiam tur kanom to lo hi tin han nui vara khoti main khuwa chu kan lut man mayang ati chuan tlangwal ho po chenghal sangin an thuam la te ron thlen chuan tlem anan thu chol le hleka
an than te dai deuh hnu chuan valupa chuan khaile chaw khan bar zung ila helai hi kan chua san vat angai ni an ti chuan tlangwal ho chuan an chafun chu sem zungin an then ngal soka an chawin an kuruak tlang to boka ngoi reng chuan an bar mol to maya lai deng a meu po tong zai re lovin chaw bar mol mai ni an bar fel hnu chuan vaibel han pak le talin valupa chuan khaile in sir chuak tan don ango an ti chuan tlangwal ho chuan an hriam khom te chu in ken sem nakin valupa le bual hranga chuan man hruaya mecher nen chuan in zui chuak duain an mi man te ro chu pukil lama chuan an phur beta in tal chu thei huna choin ei ve don nia tin chafun khat chu an hnut chia bokani chuti line an valupa liam chu ron thi le tiam thina bual hranga chuan ngoi te uvom man zon mai chela thalong mo an ti dek chuan an valupa chuan he khoram wal hi ka ke in ka dai lu ta ka ke mang ve khian ka chua san le turani nui tha chung chuan alo tia tuma chuan zon an tum buai talawani ni van lai zol chuan an khoram wal chu dai lu tin amania an chabar na hmuna chuan ei relin an chol pa an hriam khom ba ka milun khai hnem sia liam nei la chuan om nual mai bok nen aha pon ha tong khong ta hle maya zan an mumu mal lo nen an hmel po porfap to mai choten bar fel hnu chuan chin thril turin tlangwal pani chu kholama an tir ngala midangero chu muang marin an chuak thung don ani chuti mek line si pui tlangwal ron thleng thar te chuan an pasal tha te lo nga na tur an thlen chuan maktin an meng phok hlom hle mai puk chunga an tlangwal te phur na chuan phel molin an ka hno na ten phela thilom zian han soi chuan an thin rim chu ain ro sangal ku hloma an tlangwal le an pasal tha te lubunga le reng chu an thiar khom zunga saitlu ho chan chin ril turin ama zana lungding ho an man te chu an da midang zong chu lungding ho liam kal hlei thelo turin man mo zet chuan an liam ve ta khaile hemi then chu lo top le tareng mai kan soi fo to thin ang khan bung then khati chu man mo deuh hlek ten kan an chiara bung then khatero chu tlema fan deuh te pon kan an chiara hei hi kan hun nei dana zir kan ti to kha hun chep takara han chir chuan rin ain man mo hi lo ol riau thina milo hrathiam sham don nia